Chhandamna engtin nge lo inṭan? Chhandamna chu engtin nge a lo awm tih bul aṭangin vawiinah hian kan ṭan leng a, kan zir tawhah khan sual a tluk hnuin Pathian lamah sual chi sarih mihring tihfai theih loh kan nei a, mihring lamah pawh sual chi sarih mihring tihfai theih loh kan nei a. Vanrama tuman an bawhchhiat miah loh chu thusawm pek hi a ni a. Chu thusawm pek chu vanramah tuman an bawhchhe lo va, zawm rawh tih ngai lo nungchang an nei a. Vana an hman dan chu hluchhaw tawh te tan teh nan Pathian a rawn hmang ta a. Keimah lo chu Pathian dang nei suh a ti a, Pathian thu lo thu dang kan nei a. Milem be suh a ti a, duham milem bia lo ni a. I Pathian hming ranin sawi suh a ti zawn a, Isua thlarau nei lo a Pathian hming lamtu hi an ran a lo ni leh a. Chawlhni ser rawh a ti a, Sabbath kan ser lo va, Sabbath thar chu Isua a ni a, Isua chawl si lo chu tlang thianghlim a lawn lo tur a ni leh a. I nu leh i pa chawi mawi rawh a ti a, Le kan nu leh pa te pawhin kan chawi mawi lo viau a ni. Kan nu leh pa dik tak chu Pathian a ni a, a fate inchhal si hian Pa Pathian kan chawi mawi pha lo hle a. Tualthat suh a ti a, dan ti famkim turin kan Lalpa lo kal an ti famkim chu huatna thinlung nei pawh tualthat a rawn ti a, uire suh a ti a, hmeichhia leh mipa in itna thila Rilru hmang chu uire vek a ti a, kan him leh chuang lo va. Hretu dera insiam suh a ti a, Lal Isua hretu tak ni lo Kristian zawng zawng hi a der chu kan ni leh mai si a. Awt suh a ti a, awhna thinlungin kan khat bawk si a. Chuvangin Rawmung thumchang 20ah Dan avangin tumah mifel an awm lo, dan avangin sualhriat famkim la lo awm a ni zawk, tiin a sawi a. Tichuan, ngaihdamna in thuthlung hluiah khan kum sangli bawngte, beramte, kelte, parva, thu rote, thisenin ngaihdamna a siam a, a ngaidamna a ngaihdam ten thianghlim thei chuang lo va. Tiro a tih lamah an taima, mahse, theihtawp a beitu in thianghlimna an hmu lo. Chuvangin Pathianin ka thuthlungah an awm reng thei si lo a tiin a thuthlung a mawhchhiat ta a ni. Ka thlun dan hi a dik lo zawk a ni. Sabbath ser a serh dan a thusawm pek zawm tir a, sawma pakhat pek dik a, tiro u tih tirin mihring tisa zia ram sual hi a tha thei lo tih a hriat avangin A kawng a zawng a ni. A kawng a zawng a. An sual vangin tui letin a that vek, an vaiin hrem hun a ni a, Pathian tan hlauh tak a ni. An kawp tan ruai chu a zawng zawng thu a sual vangin thla leh a ti lut leh ta. Mihring a thlawn in thi a, Pathian tan hlauh tak a chuang. Bawng leh beram leh kel leh parva thu lo te thisenin chhandamna a siam a, chu pawh chuan anmahni a tithianghlim pha si lo a, thuthlung thar ka siam teh ang a ti a ni. Zakaria i ti ang? Zakaria. Bungli chang ru. Bungli chang ru. Chakna ni lovin. Chakna ni lovin. Thil tih theihna ni hek lovin. Thil tih theihna ni hek lovin. Ka thlarau zawkin le. Ka thlarau zawkin le. Hei hi engvang nge lo chhuak tih chuan chakna in ai kawp ta ka kan tuai chhuak. Tuipui sen atang an lawm an ram an sual deuh deuh. Vahmimsa in mi nuai ruk a kai a, an lawm chhuak lo. An tui a hal a, tui a pe a, an lawm chhuak lo. Jordan lui a kam zat Jericho bul a ti chin, Kanaan lal 31 an hne a, an sual a zual deuh deuh. Chakna leh theih nan pawhin mihring an that loh vangin ka thlarau zawkin ka bei leh ang tih Lalpa'n thuthlung thlak a tum tlat a ni. Pathian hmui rawh se. Chu chu ni tur chuan. Mihring a lo sual a piang a bawng talh, a kel talh, a beram talh in mihring a siam tha chuang si lo va. Chu ai chuan a mihring ngei tih luh a tum ta a. Kan vai a min tih luh dawn chuan a hnen thleng tur kan awm lo va. A tih luh tur mihring ah khan amah inpek mai a tum ta zawk a ni. Pathian fakin awm rawh se. Kan vai a min tih luh lo a tha thei lo. Ngaihdam a tha chuang si lo kan nia vang hian kum sangli a ngaidam a tum an tha si lo va. Hremin an tha chuang si lo va. Thinur vanga lei khi ka ka dawlh tir an tha chuang si lo va. Pathian tan hian chhandamna siam hi a har em em a ni. Mahsela eng kawng nge a zawn tih chuan nihna a sual, thinlung a sual, ti sual, ti lo sual, fel sual, tha sual, rinna pawh sual. A lama lamah thi kan ni bo, kan ni Setana fa kan ni, hmelma kan ni, thianghlim lo kan ni, engmah lo mai kan ni, dam lo kan ni, dan bawhchhe sain kan piang, ngaihdam a tha thei lo te chunga thil thleng hi a mal mala min tuar tir tur chuan hnen kan thlen dawn lo vangin mihring aia ran thah fo in mihring a tha chuang si lo va, a kawng zawn chu enge a thah tur mihringah amah insiam a tum ta zawk a ni. Lalpa fakin awm rawh se. Chu chu Psalm 22 chang khat chang sarih te 14 sawmpakua ah te Lal Isua thi hma khan ka kut an ti pawp a, ka kawr atan thlum an vawr a. Lal Isua tuarna awmzia tur hi Psalm 22 ah khian kim tak maiin a lo ziak a. Israel hi thum chang 24 hnih nga ah insual phur hna te min thawh tir zawk a, inkhawlohna te chuan min ti hah a. Kei keimah ngei hi keimah leh keimah avangin inbawhchhiatna te ka thai bo thin. Engvangin nge kan sual a phur? Keimahni vang a ni lo, ama vang a ni tlat mai ni. Pathian vawi ram rawh se. Keinin kan tir lo, a hmangaihte min en a, kan hneh lo sual leh kan ti thianghlim thei lo, ralin min hman a, chhanchhuah a duh a, min khawngaih a, khawngaih a awm mai a thei lo va, sual sawisak mihringah Ka chan lo chuan ka chhan chhuak thei lo tih hretu in ama an chhe phur turin amah kha mihring ah lo zak tlat a ni. A hmelma ah a insiam a, a ten ah a insiam a, chhe lai let der in ni tih a tawp lo va, a chhe lai let der dinhmun ah khan amah tang tlat a. Hmelma in ni a ti a, a hmelma ah amah a insiam leh si a. Engmah lo mai in ni a ti a, engmah lo dinhmun ah amah a rawn tang leh a. A hmangaihte chunga thil thleng apiang kha amah ngeiin tuar turin a inpe ta zawk a. Chuvangin Isaiah bung 53 chang li chang rukah, Ani chuan kan nunna te phur nge, kan khawlohna te phur a, kan za khawlohna chu keini chungah nghat ta lovin, a thinlung lama kan sualna a famkim chu Pathianin a Fapa chungah a nghat ta tlat a ni. Lalpa fakin awm rawh se. A mak hle a ni. Chu chu Jeremia bung riat chang 88 22 chuan, Buhseng hun a liam ta, nipui a thaw ta, chhandamin kan awm lo. Ka mi ka fanu ten natna chuan ka na ve si a, ka thlaphang a, natna in min man a. Gilead-ah thinghnai damdawi awm lawm ni? Zion-ah chuan tidamtu awm na nge? An natnaah chuan ka na ve si a ti tlat a ni. Keini natna hi tun nge tuar hmangaihtu in? Kan sualna hi tun nge tuar amah in? Chu chu zawlnei hnenah ngaihdam ni tawh lovin tih chi mi a ti a. Ezekiel a ti lo. Bung 32 chang sarih ka tih chi mi hun che u chuan van ka khuh ang. Arsi ka ti thim ang, ni ka hliah bawk ang, chhumin chu mi ni chu fapa mal neih chhun atan chuan khakna ni angin ka siam ang. Amosa bung riat chang kua, chu mi ni ah chuan heti hi a ni ang a, chhun lai takah ni ka tlak tir ang a, Ni sat lai chuan lei ka ti thim ang. Famal neih chhun atan chuan lungngaihna ang a, lungngaihna leh tawpna ni chu khakna ni angin ka siam ang. Mihring mizia thatna leh felna, tlinna, sualna avanga Pathian thinur fo tih tawp leh mihring hi tha tura a phut tawh lo ni chhinchhiahna chu chhun lai takah ni a tlang. Chhumin ni ka hliah thim vek ang. Chumi ni atang reng reng chuan mihring mizia a tisa thinlung hi Pathian duhzawnga nung turin ka ko tawh lo vang a, fel turin ka ko lo vang a, ka tihlum vek tiin lo hre dawn nia. Chhun laia ni a tlak a, chhun laia khua thim hunah tiin zawlnei hnenah hian a puang tlat mai. Chhun laia khua a thim a, ni a tlak a, chumi ni a lo thlen hun chuan mihring mizia hi tha turin ka phut tawh lo vang a, an sual pawh chhinchhiah nan ka hmang tawh lo vang tiin zawlnei hnenah thu a lo sawi a. Chu chu eng mi ah nge thlen kan tih chuan Mathai bawng 27 chang 51 ngarin en chuan tin chhun lai takah khua a lo thim a, biakinn puan zar lai takah a lo thler a, a hnuai lam thleng a thler chhuak a, lir a hming a, lungpui ten thli chal ta, mitthi ten lo tho a, mi tam tak hnenah an inlar a. Thuthlung hlui atangin chhun laia khua a thim hunah, chhun laia ni tlak chiah chuan a thim chuan mihring chunga ka thin urna hi a vaiin ka tihlum ngaidam lovin ka that vek tih lo hriam che u a ti a, a sawi sa a. Chumi nia chuan dan zawng a phut tawh lo ang a, tha ru a ti lo ang a, intithianghlim ru a ti lo ang a, fel ru a ti lo ang a, insualna pawh insual pawhin ka thungrul tawh lo ang che u. Nangmahni ka thinlunga insualna ang ang hi chhun lai ni tlak niah chuan ka tihlum vek tiin lo hre dawn nia, Pathian a ti tlat a ni. Pathian fakin awm rawh se. Engtikah nge chhun laiah khua thim? Chhun dar 18 atanga tlai lam dar 3 thleng kan Lalpa thih ni khan an thawri hriat phak reng pawh inhmuh theih lovin khua a thim a, lir a hning a. Chuta tang chuan enge lo awm? Mihring pianpui mizia a that alawm a, a sual a thin ur hi Pathian e tum tawh lo. Mihring chunga a thin urna leh kan sual chunga a thin urna zawng zawng kha chhun laia ni a tlak ni khan ama lamah a tling tla vek tawh tlat a ni. Lalpa fakin awm rawh se. Chu chu a ni chiang tih finfiahna chu. Johan ei teh ang. Bungkhat sam 29. En teh u, Pathian Beram no, khawvel sual kalpuitu tur saw. Ring deuh sawi u, sip siap a. Rom teh u, Bungriat, chang hnih chang thum, Pathianin Ama Fapa ngei tisa sual ang puin, sual thawina an awm tirin, tisa sualna awm chu thiam loh a chantir ta a ni. Thawnkhat Korin, bungkhat 18, Kraws thu chu boral mek te tan chuan at na a ni. Keini chhandam mek te tan erawh Pathian thil tih theihna a ni. Thawmhnih Korin, Bunga chang 21, Amah chuan Pathian felna kan lo nih theihna turin sual reng reng hre lo chu Pathianin keimahni avangin sualah a siam a. Hebrai bungkua chang 28, Chutiang bawkin Krista pawh mi tam tak sualte kal bopui turin vawi khat a hlana awm tuin sual tel lovin vawi hnihna a lo lang leh ang. Pakhatna Petera bung hnih 22 hnih nga sual lamah te thi tawhin felna lamah kan nun theih nan amah ngeiin thingah khan a taksain kan sual te phur a, amah vuakna vual te avangin tihdamin kan awm ta. Thupuan bung khat chang 18, Minunga chu ka ni a, ka lo thi a, nimahsela, ngai teh, kumkhua tan ka nung leh ta a ni. Thihna leh. Mitthi khaw chahbi te chu ka nei bawk a. Pa lama kan sual ti sarih kha a thlarauin a phur a. Mihring lama kan sual ti sarih hi a taksa in a phur a. A pahnih hnihin A pian hma a lo thi ta zawng zawng te thlarau chu Isua thih ni khan kaihhruai an awm a ni. Dispensation awm dan chu Noah atanga Abrahama hetah Johana thleng khan Eden kawng hawn a nih loh vangin mitthi khua an awm a. Samuel a hmuithla kha nga ti nge? Ramhuai ai en thiamin a ko chhuah theih tih chuan kha tih lai khan Eden kawng hawn a la ni lo a. Leihnuai mitthi khua an awm a, kan Lalpa pawh mitthi khua thuthlung hluia mi thianghlim thi ta te hnenah chanchin tha zuk hrilh a ni. A thih chhung khan Kraws-a thisen a luan ve leh khan Thuthlung hluia chhandam nih tling a thi zawng te thlarau kha Eden kawng thar an hawng a, Paradis-ah a dah chho a ni. Pathian fakin awm rawh se. Tichuan, keini hunah Isua thi atangin Eden kawngkhar hawng turin Eden khar chhan mihring a sual awm zawng zawng a vaiin amahah a tling tla vek a. Kan sual hi keimahni a awm tawh lo a ni lo va, ama min hmuh dana a awm chhunga kan sual awm zawng zawng a vaiin a ni in a thihpui a ni. Lalpa fakin awm rawh se. Hei hi ka sawi nawn ang, i awm chhunga sual kha a rawn la a a thihpui a ni lo. Nanga inhriat dan ai nasa a sual nangmah a hmu a. Amahna hmuh dan, ama hmangaihna tang chhunga lang zawng zawng kha a vaiin Kraws-ah a thihpui fai vek ka. Pa lama sual si chharih i neihna hmunah khan sual awm tawh lovin thisen in a tleng fai a ni. Lalpa fakin awm rawh se. Nangmah chu inthlahrung thin ang, nangmah sual a inlar fo vang. Amaherawhchu, thisen a luan avang khan Pathian lamah khian i sualna chi sarih kha awm tawh lo va, a tleng fai ta vek a ni. Chuvangin thingah khan amah ngeiin kan sualna chu a tling tla a, a phur a. Kan zir tawhah khan mihringin sual chi sarih Pathian lam leh mihring lamah kan nei a. Thufing bungruk chang 60 17, Thufing bung 26 chang 25, Thupuan bung nga chang khat, chang nga chang kua chang sawm. Inen chuan Pathian lama sual chi sarih, mihring lama sual chi sarih tihfai theih loh kha kan Lalpa in Kraws-ah khan au aw vawi sarih a chhuah a. A tlan nan a vawikhatna chu Johana leh a nu a bia a, hmeichhia entei fapa kha entei nu kha a ti a. Lo in nufa ro a tihna a ni. Thlarau lam dinhmunah chuan Mari enteh hmeichhe hrin reng reng chu ngaihdam a nih loh hi, Kraws-ah khen beh a nih hi tih hi a puan khum tlat a ni. Pathian fakin awm rawh se. Pahnihna chu ka tui a hal a ti a. Amah Pathian nihna lamah tui hal mi a ni lo. Tui hal thin chu keini kan ni. Khenbeh a kha tui hal thin a ni lovin, tui hal thei lo ni lovin, tui hal thin te khenbeh a nih lan a lan nan a Pathian aw chhuah lovin i aw leh ka aw chhuahin ka tui a hal tiin a au a ni. Hetah hian thil fun thum awm sela, sahip chhunga thun han vuah ila a beuh lawlh chuan a chhungah ui a awm tihna a ni a, han vuah leh ila a ngek chuan vawk a awm tihna a ni a, han vuah ila aiah a tih chuan mihring a awm tihna a ni a. A tuar saka te aw a chhuah a, ka tui a hal a ti a ni. Chuvangin Pathian lamah chuan Adama leh a thla te kha an thi ngei tih hei hian a hrilh tlat a ni. Pathumnaah chuan ka Pathian, ka Pathian, engah nge min kalsan tiin a au a. Pathian a nihna hi kalsan thei ni lo. Adama nihna kha kalsan a ni a. Kalsan tak maia kha a thi tih a lan nan kan aw chhuahin a au a ni. I aw chhuahin, Ka Pathian, ka Pathian, engah nge min kalsan? tiin a au chhuak a ni. A palina chu an vua, an vel, hling lukhum an khum tir, chil an chak, nasa taka sawisak a nih laiin mihringte hnenah ngaihdam a dil lo, a pa hnenah, Ka pa, an thil tihsual hi an hre lo a ni, ngaidam rawh. An thil tihsual hi an hre lo a ni, ngaidam rawh. A ti a, Nangmah ngaihdam i dil avang ngaihdam i ni lo va, thu awia thihna nena thisen sengtu dilna avangin van kawng hawnsak kan ni tlat a ni. Lalpa fakin awm rawh se. A pa hnenah ngaihdam a dil a, a dil ang takin Eden kawng a hawng a, Edena cherub leh khandaih vir tawn zawk zawk te khan thei eitu chu Kraws-ah an sat fuh ta ngei a. Chu thisen luanga lungawi Pathian chuan Eden kawng a hawng a, ngaihdam dil lo te hi ngaihdamna in min khuh ta a ni. Hallelujah! Ngaihdam dil lo te hi ngaihdamna in min khuh a. Ka pa an ni hi ngaidam lo ti tlat a lo. A pangana chu ding lampanga mi hnenah, Vawiinah hian ka hnenah Paradis ei chawl ve ang, a ti a. Kha kha suam hmang a ni. Misual mi tam tak thattu a ni a. Lal Isua nen Kraws-a in ang khat reng an khen beh lai khan Isua hmel a va en a thi lo tur a hmu a. Amah kha chu minute hnih khatah a hnuk a chat ang a, Isua pawh a hre dawn lo, amah pawh in hre dawn lo. Chuvangin, Isu, i ram i thlen thlengin min hre reng ang che. Kei chu tunah hian ka thi dawn ta, nangmah pawh ka hre lo ang che nga, keimah pawh ka inhre tawh dawn lo. Nangin min hriat chuan a tawk, Isu, i ram i thleng thlengin min hre reng ang che, a ti a, kan Lalpa in ka hnenah vawiinah hian Paradis ei chawl reng a ti a ni. A thi dawn ṭepah khan a thlarau chu kan Lalpa chhungah a lut ta a, mi piangthar a ni tlat a ni. Pathian fakin awm rawh se. Bible ah hming lang lo mahsela Tita kan ti thin a, Tita ang hian keini pawh kan nihna pian thar tum, fel tum, that tum zia hi van kai chak zawng zawng hi a vaiin Lalpa'n a kheng bet vek a. A kheng bet vek a, mahse chumi khen beh ka ni tih awitute thlarau chu nakinah a ni lo, vawiinah hian Seol mawng ami Lalpa'n a lak chhuah sak thin a ni. Pathian fakin awm rawh se. A parukna chu, Ka Pa i kutah ka thlarau ka kawl tir e, a ti a. Ka Pa i kutah ka thlarau ka kawl tir e, a ti a. Khami ni khan Pathian an kheng bet lo. Kraws-ah hian Pathian a thi tlat lo. He ka thlarau a tih khian ula ti te an hmang zel a, thlarau thianghlim a ni lo. Amah Isua thlarau bik, leilung siam hma atanga Pathian a lo hrin tawh, pumraw nei hringpian apiang Isua thlarau bik hi an kheng bet fuh tlat lo. Kraws-ah khan mihring a Pathian a thi em an ti a, Pathian mihring a thi an ti. God man died, Pathian mihring a thi ti a ni a. A nun min pe ti hian a hring nun a ni lo. A hring nunin Kalvari tlangah kan thi ai a thi a, min pek tak chu a thlarau hi min pe zawk a ni. Hallelujah! Ka Pa i kutah ka thlarau ka kawl tir e ti a. Kha a thlarau, keimahni thlarau nena piang tlang chhul khat kual chiah kha mi zawng zawng chhungah pek a duh avangin mi zawng zawng thih aiin a thi tlat ngei ni. Lalpa fakin awm rawh se. Ka Pa i kutah ka thlarau ka kawl tir e, a ti a. A taksa in Kalvari tlangah kan ai a awh a, a Pa kutah a kawl tir Isua thlarau chu a khen beh tak kan mize aiah Pathian a lo pawm a, Nun thar in nei min ti ta mai a ni. Hallelujah! I thar chuang miah lo chung khan Pa kuta a hlan Isua thlarau kha nangmah tharah Pathian a pawm ta daih a. I piang thar tih hi nangin i hriat hmain Pathian i hria a ni. Hallelujah! Nun thar i nei tih hi nangin i hriat hmain Pathianin nun thar sual thei lo ka pe ta ti tlat a ni. Eng chu nge? Ka Pa i kutah ka thlarau ka kawl tir e a ti a kha. nangma nun atana pawm a ni tlat. I nun atana pawm a ni. A pasarihna chu a kin ta, a kin ta, thei ei vanga Pathian thinurna mihring chunga awm zawng zawng ka tling tla fel ta tih a ni. Hallelujah! A kin ta, Pa lama sual leh mihring lama sual chi sarih, Pathian hmelma min siamtu kha a vaiin a kin ta, ka tling tla fel ta tiin Lalpa kha a au tlat a ni. Chuvangin Eden huana sual mawh zawng zawng Adama sual vangin hremhmun i tla tawh dawn lo, Lalpa'n a tuar kin zo tawh a ni. Engvanga hremhmun tla tur nge kan nih tih chuan rin loh vang chauh a hremhmun tla tur kan ni zawk a ni. He au aw vawi sarih hi Pathian number zat a au a, mihring aw in vawi thum a au a, Pathian aw in vawi li a au a. Chu chuan engkim min tihfel sak a, vanah Pathian a awm tawh, vanah chauh awm lovin mi zawng zawng chhungah a nunna thlarau a dah ta zawk a ni. Hallelujah! Hallelujah! Chuvangin vawiinah hian nun i nei chiang tih hi nangmah i hriat hmain Pa chuan i nun neih hi a hre reng a ni. I pian niin i hming an sak a i hre lo. I nu ten in naute chu tu nge an tih chuan chumi chu an ti. Naute in a hming a hriat hmain a nu leh a pa'n an hria. Kum thum zet mahni hming hre loin kan awm thin. Min ko min ko hnuah chuan ka ni kan ti a, ka ni kan tih nia kan hming a ni lo. Kan tih hma pawh lo ni tawh. Ka ni kan tih theih nia kan inzawm angin AD 30 kumah khan he sual thei lo nun hi Pathianin i nun a ni a lo puang tawh a ni. Mahse vawiinah hian nangin i lo zawm ve leh i hming thar nen i inzawm chiah a ni. Pathian fakin awm rawh se. Chuvangin he Kalvari tlang Kraws-a Isua au aw vawi sarih hian Pa lam leh mihring lam a Pathian thinurna awm zawng zawng a kim ta, ka zo ta. Eden kawngkhar a hawng ta. Mihring chhungah Pathian thlarau a awm ta. Thim zinga thute hnenah enna ropui a thleng ta. Thihna thim hnuai la awm rengte chhungah Pathian eng Pathian a dah ta tihna a ni. Hallelujah! Chuvangin hei hi Kraws a tlanna awmze pakhat chu a ni. Isua kha Pathian number chu pasarih a nih avangin a thisen kha hmun sarih ah a chhuak a, a lu ah pakhat, a kut pahnihah, a nakah, a serhtan niin a ke pahnihah Pathian number zat chiah thisen hmun sarih ah a chhuak a, thisen reng reng hi Thuthlung hlui atanga sawta a tawp thlengin Pathian chan a ni tlat a ni. Thisen luan lo a ngaidam thei lo tu in lu a sualna zawng zawng chu lu ah thiin an thlawr a, kut sual chu a pahnihin an thlawr a, pum sualna pawh, ke sualna pawh a vaiin kan Lalpa kha thisen hmun sarih a chhuak a, chu thisen ah nang i lungawi lo va, Pa a lungawi a, lungawiin a chawl mai lo va, a nun kha ring lo te hnenah a hlan tlat a ni. Hallelujah! A pawm pawh la pawm lo te tan a hlan tlat mai a. Chu thisen hmun sarih chhuak chu thuthlung hlui atang khan puithiam te ah a lo entir tawh a. Leviticus ti rawh. Bungli chang ruk. Tin puithiam chuan a kut zung tang a chi anga a then chu Lalpa hmaah chu hmun thianghlimah puanzar bulah chuan vawi sarih a theh tur a ni. Bung 16. Chang 44 19 a kut zung tangin zangaina lal thut phah chu thisen chuan vawi sarih a theh tur a ni. Tiin a kut zung tangin vawi sarih a theh anga a thiang ang. Israel thlahte bawlhhlawhna te laka ta.